Class 8 Maths question exercise 10.4 question number 4 sub number 3 kha kan chok do na luk don hein lo en don ya number 3 hi 2x power 5 plus 10x4 by 2x cubed plus 1 ania hingan sem don ta ni tihian 2x cubed plus 1 hian 2x power 5 plus 10x power 4 plus 6x cubed plus 2x square plus 5x plus 3 hi kan sem dona apoi mo masaber chu he tram masaber ve hi kan enanga apoi mo masaber true le true chu 1 hemi chok chuan true le 1 ani mai ta x ni hrim don ta a power hi cube ania hi power 5 ania 3 train 5 ling tur chuan true ani ngai ni tin chuan hi 2x power 5 ani don ta ni chuan x le 1 kan multiply chuan x square ani hemi zona kan zia ve rongo chuan x power 4 ani sia kan chok chu tur hi x square le 1 multiply hi a x square ani don se chu wang chuan he la ya square on zora hen kan zir da yang plus x square kan ti dai don ani chuan kan pai don awangin sin kan thlaka he le hein chok se theya chuan kan la nei ho hi adang kan ti ang lo deun he chu kan avain kan la thlave kang 10x power 4 plus 6x cube 2x square minus x square chu plus x square ania plus 5x plus 3 ni don ni chuan hei kan en le dona hei hian kan sem tur chu 2x cube hian 2x cube hian a sem tur chu 10x power 4 hi ani awangin x kha ngai di chuan 2 ina 5 sem thei 10 sem thei tur chu 5 ani a chuwang chuan 5 heta hian cube heta hian 4 ani wangin x kan ti ang chuan 2 le 5 multiply chu 10 ani a x le x cube chu x power 4 ani chuan 5x le 1 kan multiply chuan lo chok tur chu hei hi ni thei don lo a chuwang chuan he lai mi hi ani don ani chuwang chuan plus 5x kan ti le ma yang chuan sin kan thak le anga hem te pahnih hi hei hi thai ein pai che theya chuan kan la nei chu 6x cube plus x square plus 3 ni ta ni chuan 2x cube hian 6x cube sem thei tur chuan 3 2 3r ani ta 3 2 3r 6 ani ta chuan x cube plus 3 1 is 3 3 3 1 is 3 ania azona bok hin kan ziak le ma yang sin kan thak le a chuan he le hein pai theya chuan a remainder hi x square an ta ni chuan answer chu x square plus 5 ni lo a question kha x square plus 5x plus 3 anianga remainder hi x square and only x square chuang ti na ni chuan question number 6 kan en lenga question number 6 a chuan prove that hi 2x plus 4 hi 2x square minus 2x minus 12 factor ani asem thei tu ani ti hi proof tur ti na ni me chuwang chuan 2x square minus 2x minus 12 hi 2x plus 4 hin kan sem don ani ai hi alang hi phe deuh thina
question number 6 kan ti tur chu 2x square minus 2x minus 12 hi 2x plus 4 hian kan sem do na ni chu kan thia tur chu atram ma saber ve hi ni wangin 2 le 2 chu 1 ani mai ta asem thei tu chu chuan x le x square ani wangin x in kan sem do ni 2 1 is 2 x x r x square in dona 4 le x multiply chu 4x ani ta ni sin kan thlak le a chuan hei le hei pai theia hei chu minus 6x ani don ta ni chuan hei kan la thlanga minus 12 kan la don ta ni minus lo chu wang ta hian minus omanga ya chuan 2x le 6x sem thei tu tur chu 2 3 r 6 ania 3 kan tiang 3 2 r 6 3 6x en don ta minus en don ta ni no ni lo chen don ta chuan 3 minus ania minus le plus chu 3 4r 12 ani ta a chuan hi minus assign kan thlak a hei plus ania hei plus bok ani become remainder omlovin kan proof ta ti na ni 2x square minus 2x plus 4 hi 2x square minus 2x minus 12 sem thei tu ani ti kha kan proof ta ni chuan answer chu asem hemi te pan hi puntir chuak hi hei hi ni ta ti kha kan theta ni chuan question number 7 ah hian rectangle area of rectangle kha ape a chuan a breadth ape a chuan a length jong ro ti kha ni ta henga hin the tur chuan ta hian kan ziak chin longa helai sira hian ta hian kan ziak chinang area of rectangle chu length into breadth ani length le breadth puntir ani a length she tur chuan area of rectangle hi kan neya breadth kan nei boka length she tur chuan multiply into breadth ani multiply hi le lama kan da phenga breadth heti hen om dona chuwang chuan om sia chu a area hi a breadth hin kan sem don ti na ta ni chu area chu 10x cube minus 27x square plus 36x minus 27 ani a breadth chu 5x square minus 6x plus 9 ani chuan a length chu kan hrelo ani area length she tur chuan area hi breadth in kan sem don ani kan semang tuna 5x square minus 6x plus 9 hian 10x cube minus 27x square minus 36x minus 27 hi kan sem don ani tramasa ve hi kan enda 5 in 5 2 r chu ni pota x square le x cube difference chu x ania chuan chutin chuan hei hi 2 5 2 r 10 x square and x will be x cube pentani chuan 2x le minus sign lo oma wang kan payanga 2 le 6 chu 12 ani x le x chu x square ani chuan plus lo om 2x le 2 le 9 multiply chu 18 ania x ne an sign hi kan thlak dot le anga hei le hein pai theia
minus le plus chu kan payanga 27 changa 12 chu minus 15x square in don ani chuan minus 36 le minus 18 hi minus 18 insang ini don 36 le 50 insang kha plus 36 plus so kan hi hi kati sual ni hi chuan chuti ni chuan plus 36 changa minus 18 pai chu 18x ania minus 27 chuan 5 bokin kan en lenga avoi thum ani dona minus oma wangin minus kan tianga avoi thum 35r minus 15x square minus into minus will be plus 36 are 18x minus into plus will be minus 39 are 27 and ita chuan kan pai dona sign ho kan thak lenga chuan a in za thebo wa nen thai se the 0 chotani chuan answer the length of rectangle 2 x minus 3 ni ti nani hei hi uluk deuh nin lo enanga chuan in en zo in thiat thiam hnuai in chok ve don dia